Hei kan veng ania hei hi duar duar te chu dak kan dak a ni ti lai hi tiang khian khian a pindan thlep thlep a awm a a number kan nei vek a tikhanin mahni dak lehkha pawimawh rawn thlen na anih chu hei kan veng ania heng hi mitlet an tia bawm shelter ang kha hei inkhar anih hi. Tiang phei zel ang a hei pawh mitlet. Tawmhimna chhah mep mep a nia phei zel ang a an veng te hi nuam phian ang aw hei pawh tlan luh pawp theih lo rik ruai ruai hunah silent rik ruai ruai hunah tlan lut heng ho hi thlang lam ho tana an siam a nia a chung ho tan te chuanin hnuaiah khian an nei a ania chuan kan shelter chu kan en ve ang kan mit la tawmhimna in chu kan en ve ang a tlai hi nia tah kan lut thlang a hian tihian an tlan lut ang a tlan lut zel ang a tilai hi a ni mai saw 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 hei kawngkhar te hi thir vek a ni a khar zo lo a chhah mep mep lutuk a bullet proof vek a ni tihian. Hei hi kan tawmhimna chuan chu bawm a tlak thut chuan maw heng an awm kak awm dawn anih chu ni chauh lampang te pawh khi thir chhah lutuk kawngkhar te pawh khi a ni a hianin thutthleng te an lo dah a ni a thenawm te hetah hianin ek in a awm a an lo dah khat vek a ni hi ek in inthiarna bathroom te pawh a awm vek a lo dah khat vek a boruak chhiat te kim awm vek an ready khawp mai light hi awih char char tiang chho khan hei a ni mai thei a tlan luh na chu a ni mai hei kan in hnuai chiah kha a ni mai a tiang hi kan in kha a ni mai a chuan heng hi chu thlang lampang ho tana hian tlan duh pawp kha a ni mai a chuan tian chhak lampang ah hian a awm phei vek a ni chutiang khat tawkin hei kawngkhar tukverh a nia hei pawh lampang tukverh chhah tha teh mai a ni rik pawh a ri thei lo thir chang lutuk hei boruak chhuahna tiang chhak lamah hian awm vek a nih chu maw chuan gate te an siam a nih hi an theih tawk e Tiklai pawn tlan luh pawp thei tur a ni tiklai pawn a chhah zia hi en ila fit khat fit hnih dawn a nih hi maw bang hi maw tin chhak lamah an awm vek a ni thlang lawk dawr ania ka kal dawn a chuan heti lai hi dawr lian ve tak a ni a chuan eng emaw rikrum thil ah pawh bawm te lo tlak thut chuan tilai hi. Hei tilai hi awm ve leh ta tlan luhna tur maw dawr a kal ho te hetah hian tlan lut ang a hetah hian heng hi ni vek a nih chu maw hei kawngkhar te chu an kal a ni hrih a ken hawng mai ang hei vai hian ni phei vek lei hnuai khutah thuk takin a awm a tawmhimna shelter tih chu a nih hi.